atuka chuan office a siang hole miangwa te chu in hmuma se an inkar chu ala sakchal maya an thopui nola chuan an boss pahni te inkar a chuan in hmu thiam lo na a ti alo hria chuan siang ho chu a soipuya company clear dana tang chuan clients te chu achung nung jok le an mani chu anwai jok an nia chu wangin in ngai tlom taka thiam apoi mo jok thu te chu soin siang ho chu a indu tokin azom na chu angai poi mo le ma amma ni ina soya chu chuan midu tui lutuka choin akonga dal theidon ni ina shilani siang ho po chuan ngun takin ngai to a siogrui thu soi te po chu ngai to ale tin dikati hlia ti chuan a indu tok na te chu da tha in miangwa hne na chuan ngai dama vadil ta a miangwa po chu alo in thiam lo hle a ti chuan siang hoan silver hair project kalpui chu arim ti ve ta ni chuti lain siogrui chuan an school hluya batlo le a chuta zirlai pakhatin enge a dream ni ve thin tia a zo na khangai to ale tin atan chuan dream ti thumal chu anun ne na in hlat lutuk to ni in angaya atira top student nia anu in chuan na ni tumle athiam na wanga mi te shel ron ni tum reng rengin huna mangrala tuna angai to ale tin midang te ngai dan ngai poi mo lutuka hun a man na lama enge ati chak le ni adu ti lam reng reng alo ngai tu ngai lovani sogruwi chuan school ban hun thlenga nga ka ti chuan zirlai no pang an hofel ta motia kumsom liam ta a capsule an phum kha mu tumina hai chiam maya chuta an zirtir tu nu in aron muthut mai zirtir tu nu chuan thingpui in dun puya somin office a an ti duna chuta chuan sogru in US a na aban san thule tuna chuan engthil nge atuina ni reng reng ti hriat adu thu te chu a soi chuak ta veka zirtir tu nu po chuan angai dan te soi ve in sogru wi chu high school kalaya kong engkima englai poa ati thaber ani zel mai chu alo ve ve thin le thu asoya lo chamna machon huna adon sondana thiam lawang ti chu alo hlo puyani zirtir tu nu chuan fuina thu thatak tak te shilin siang ho po swimming pool room a thu a shil boka sogrui avathen chuan siang ho an capsule chu lo lain alo hongfel diam to hi alo ni kumsom liam ta a sogrui le khazia chu a mulai ngein a chiar sak vela chuta sogrui chuan enge a zia a shebok silova a zaglu tuk chuan laksak tumin siang ho chu a kwal tangat ngat maya sogruin tui lewa thiam lo ti hria in pula chuan a zuang lu ta daya swimming a chol san nuwa pula alu le masak na berani nge chu sogrui chuan rem changa la in a ma za na ngai to chiang lova alo an kum waka wang khan ngai damadila siang ho chuan a ke a in hliam atangin a in kal nan plata pona a chuak to ngai lo sogruin ti hlim tumin avapan reng thina chabi spare mangteya aruma ludruin siang hoan alo chwa tir le zel thin khania hunre tak chung a in khung be tlat lai khan akyanga sogru wichu a reng thin zankhat po sogru wichu tuk veratang siang ho aruma alud le a siang ho chu ati phuna sakher mai chuta shei puyaron phor chuaka thakha chuang te meu a in khung be tlat to awangin siang ho chu a hau shapa kong khara in kal nan le ani vai chuan ati chhia tur thu soin a vo tari ap mai ani siang ho chuan khang hun sogurui mi zi har wang le a thlak tak taka a che thin lai te kha ngai omati thu asoya chu vele tui leu thiam lo sogurui chu tu ya chuan a zuang lut ve ta thwai mai atal boy ngal renga siang ho chuan lo pomin a taksa chu ha dam tir turin a shil sogrui chuan ama ti lo midang zong chu mason zongin an kalvek nia angai thu asoya siang ho chuan zo na lo zotin ahna aban san male in hol na apo cha ma huna khan let le thei adu em azota sogrui chuan adu lo thu in alo chang chutia an tong lak lo lai tak chuan sogrui chu tal boy thutin apil don tamaya siang ho chuan alo pombeta an mita tak an in en reng lai chuan siang hoan kumsom liam ta athila zia chu angai to aleta khati hun lai atang to khan sogru wi chu alo du dai to a kumsom nuwa chuan adu thu shila tum thu zia kani pula tanga an chu nuwa capsule chu an hongta a an thian nu mo mi le kha chu alo ve ta haulo
an lekha zia ve chu an chiar ta a chuta siang hoan sogruwi lekha alo chiar sak to awangin sogruwi chuan siang hoa thil zia chu chiar ve atuma ma se siang hoa chuan aphal ta thlat lova an in kwal ta zak mai ani in lama siang hoan a lekha zia chu a chiar le thina sogruwi hne na in puan atum thu alo ziak chu a zak thar hle ama chu in min tumin sogruwi chu adu tak lova ma se du emo alo in ti mai ni te ina in shila hun enge muti chen kha chu ka chiale thashiat na kalo hlawani nge yang tin azak lutuk chu om nga ina po a shelawani ber lelama sogruwi chuan a dream chu enge lo ni thin ti hriat chua thei a in be sei te reng nen a lekha zia chuan chu tiang reng chu alo ziak lova a hnual ru imai atuka sogruwi chuan thin rim ti hriat zet hian songho chu akal pela ma se aril ru nem le ngalin career lam in zia na lekha bu pakhat hi phur zetin siang ho chu a mu tira chu lekha buwa chuan a dream chu zon na tumani anga idan te zotin a man bok nen siang ho chu a office a azui ve ngala chuta chuan miangu wan thulom omaron shil chu lo sheve in America a athona company grip chuan Korea a skyscraper thar dinan tum thu hi ania chumia tan chuan siang ho wa chu tho dun puya anrun somani siang ho wa chuan lomel em po apushan lova sogruwiril ru tur chu alo don pui zo kani chuta miangu wa chuan siang ho an aring hlel de onia angaya wangin an email ron thon te chu a mu tir zuya ma se English ania wangin atu zok po chuan an rethiam lutuk lo chuta sogruwi chuan thiam takin alo lelin saka aron thon tu chu a boss hluyani thu soi nge chu vele miang wa chuan America company representative te thu soi an shat fia zok theinan sogruwi chu an hne na thok turin asom tangala siang ho chuan du viau ma se sogruwin thil dang poimo zon an nei thu soin lo dana tuma ma se sogruwi zok chuan alo rem ti a company hluya mi te chu ma chon she viau ma se ano panlaya changa a thian tha siang ho a company chu puya duani chumizan an holama chuan convenience store a moyu mile dan ho ate nen an in mulhol maya kangdan ho chu an venga chuan a in son thar deuh chia hi aloni a moyu minen dora chuan an lo in huve che ani an pali chuan an ti a kangdan ho chuan a ma in siang ho chu interview alo nei pui to a sogruwi po chu mu to na ne tata a hria thuwa soya ma se a hre chuak thei to lavani an ti na atangin an pathum chuan no panlai thian tha an ni ti chu a hre theya chuta siang ho an kangdan ho chu a ma in khoya ange a chen ti a zo chuan ti tur poimo taka nei thu soin a kal san ta dayani siang ho ate company chuan sogruwi puina in group representative te nen tluang takin indoor na an nei theya an manager nen meeting nei turin abiak fel sakngal bok miangu chuan sogruwi chu achuangin afakhle a engwanga America a athona company chu chua san dai nge an ni zodin sogruwi na chan ma in miangu wa chuan kola dong le ngala chuta an kalson hlanin group representative lamte in biakna siang hoa farm aya farm larsa huwa one architect hlan oman ti le zok thu an soina te chu alo shefua an mic te chu an lo off thei ngila wangin an tong chu alo shevekani chu vele sogruwi chu siang ho office alut ngalin grip lam chuan farm dang larsa an thlan ruk zok thu chu ashila grip chu tho pui lo turin achani grip manager chuan siang ho farm chuan experience ala nei vaklo ni in soya chu wangin atming thangsa tho pui chu thadeu don in ashiani chuti chung chuan siang ho chu atna a in pmm a sogruwi hena chuan a tho pui te hria tir lo turin ashil ma se sogruwi ngai chu a thalo hle a tho na hlui grip chuan siang hoa in pek na le theina te chu an hlut sak lo ti ashia a siang hoan a theina mu tir lui atum na chuan ati thin rimin lung oilo zetin a chua san zui ta ni nima sela grip representative te nena an in mu ni tura chuan siang hoa pui turin sogruwi chu aron langle thowa chuta grip representative zinga pakhat chu a tho pui lui Krisa alonia a mela murwal chuan sogruwi mel chu adur ngal veka
an tho dun laya an project neya pianga hlo cham chin dan te angai tua chuak war ani in biak na an nei lai chuan sogruin rodna asiama member pahnih te chuan an pompui le olain Chris a chuan alo pompui thunga member pahnih te chu mi tharan ni awangin project tho dan te chu an na hriat lo thu asoi sogrui chuan testing le atul danga boy pui angai dona ani po in lom takin alo pom ve bok meeting zo a Chris a chu a thlopna awangin lom thu a shila chuta Chris a chuan sogrui chu arin thu le magic angmain engkimati fel le vek don ti a hriat thu a shil ve bok ma se chung tong kam tha te chu fak der na mai alo ni le a an fangna tong kam awangin sogrui chuan engkimati vek tur thu te soin an rela a thatna churem changa lak an tumani chuba ka Chris a chuan a thopui te chu thu thang dik lo pui alo shil boka chuta sogruin alo mureng ti a mu chuan in thiam lo chu soilo ngei omzet hian alo nui sogrui chuan America a hun man to dan te chu angai to avungvunga chuta siong ho alo lu chuan ti phuzokin tui chu ati bua restroom lama alu zui aron chwale chuan Chris anen an in muwa Chris a chuan lem chanangai to chuang lo ati ani ngeyang ngei om tak takin sogruwi chu a tong khuma kumthum liam ta a an tho dun thin lai te soi chuakin bum ol sam takani thu te chu ashila chuta ngei om le deuso taka alu khoi ve lai chuan siang ho waron langin akor oma chuan a tham ngal Chris a chuan siang ho chu farm te takte nei ve a grip project lian lu tuk lo pom ngam ti in a mu sit zia a soi chuak ngala siang ho an Chris a chu ko ta thlak mayang ti hlawin sogruin alo danga chuta Chrisan siang ho che dan chu an company a complain tur thu soi chuan sogrui chuan ama chung chang ani thu soin siang ho company in ator pha na chan tur om lo thu soya chu vele Chris a chuan khongai takin ti in min ngen phodro ati chuan sogrui chu a in sum thei to bik lo Chris a chu ama nge in a pet pop maya siang ho company ti boy to lo tura vowin a thona grip abum na satzia hailana a vozui chumi nu chuan in beng dai turin a chuaka ngoi rengin siang ho an azui ve ngal a phe khok sang bun chu a chaupui ti hria in chapal abun tira ti chuan mun pakhat wishing loka chuan hruain chuta chuan an mi huwa deuh ming zia turani a sogrui ti hlimnan siang ho a chuan Chris a ming chu azia saka chuta sogrui chuan Chris a ming hnuaya chuan ron thau vak tur le alu kol tura adu thu te chu azia tel tira du to ka Chris a asoi chiat nu chuan azang huaya anui vele theita ni chuti lai tak chuan miangwo wan aron kola grip nen an tho ho na tur chu confirm ani thu aron soi chuan makan ti hle chu mai ba ka Chris a chu grip atang pe chu ani thu asoi le zela an hriat lowin an in biak na le Chrisan a vona zong chu miangwa chuan alo record vek hi ani a group CEO nen chuan social media lama an lo in follow dai to bok nen miangwa chuan record chu alo va thona Chris a chu amma aya u zok te laka za na tong kam man lawa wang te chuan a hau shepa a korean tong te chu mangfim khur turin a cha zui bok sogrui lom lutuk chuan siang ho chu akwa ngal to pa chu vele siang ho chuan high school swimming competition an nei don nia sogruin mock test nei lo pha thaka ava en tum te kha a she chuaka anu le paten an toy om the ngai lo laya sogruin a toy om zia wang te chuan alom thin hle ani a medal don chu sogrui our tira chuti lai tak chu an school alut ve tho kangdan howan an thla alo lak saka chu ama a sogrui muto anga in shatlat na kha ani USA sogruia omtir khan siang howan avatloa a comics bu ngai na zong tak te chu a ken sak che uboka sogrui lom lutuk chuan siang hoa chu alo kwa ngal sogrui chuan siang hoa chu engti turin nge USA chuan aron kalti azota zute indunin anrui hle chuta sogrui chuan siang hoa chu awanai tul maya siang hoa chuan sogruina kis don ni anga in azam hle maya ma se sogrui chu amutlu zui dayani atuka siang howan tui takalamu hil sogrui chu puana sintira chuta zoi sap hian ama wanga kalani thuwa shil
Sogrui chu message ron lutin atihara abial pa hne na chang ni in an indei tur chu ala hriat le hriat lo aron zot ani Sogrui chu a hlim hle a siang ho chu abial pa nen in mel hriat tir atum siang ho chu Sogruin ngai zong alo nei reng tia hriat chuan a hnual roi maya chumini atang chuan a feelings chu a thup ta thlata Sogruin a kwale chia khan alaka aril ruput dan chu ala danglam lo tia hre chuak ani Nikhat chu siang hoa company le grip thodun na tur lomnan Sogruin ei tur asiama tui hle ma se siang hoa chuan a social sakle sham chuta mo min Sogruin ne na chuan anu in pasal nei tura atur reng thule Sogruin thutluk na huai se na siam anga siam ve thaya chak thu te chu asoya anti ti zelai chuan Sogruin amo kur hak na thalak te chu a entira chuti lai takin in tur lei tur chuak siang ho chu a wallet a thengil thu soin aron let le Sogrui phona mo kur a halai thalak chu aron mu ve a aril ru chung ril om dan chu thop sham sham atuma mo min Sogrui chu abial pahlui ala ngai tu ave thinem tia azona chu Sogrui chuan oti in alo changa chu siang hoan wallet la tura alet khan lo shefuin Sogrui thu soi chun zomero angai thlato silawa chu wangin aril ru alo na ve dewani atu ka chuan siang ho chu Sogrui laka a om dana in thlak maka group nena an project a po te lo turin atile tadaya dinaran e ho lai po in an thu soi chu Sogrui ti chan nan mangin hunkal to ala cheng tlat thin mi te chuan athinan ti rim thu asoi Sogrui chuan an project thara chuan puya du thu asoya aril ru min atum ngial po in siang hoa chuan adu tlat lova a om dan te thu chu Sogrui chuan a hrethiam lo tak zedani chumi nu de ulok chuan siang hoa chu abial nu hlui ceramic artist changte hui chuan nunglama tang aron kwa thut mai siang hoa nen chuan thodu na du'a siang hoa chuan lo hnial ma se te hui chuan hunkal to te chu da tha a project thara thodun chu adu tlatani chuti lain nayunin Sogrui ne na chuan siang hoa hunkal to te chu alo soya te hui nen chuan an in ngai zon reng lain siang hoa chu ngai zong danga nei san thu te chu a shilani an ti lai chuan siang hoa le te hui te chu an ron chuaka te huin Sogrui ne na chuan siang hoan a chanchina soina sa thin thu soin an tho dun ngei theinan aril ru lo min sak turin angena an vain a studio tlo turin a som ngal boka Sogrui chuan chu company a chuan atel ve to lo thu alo soiwata chumi zan chuan siang ho chu a ho konga Sogrui pa nen an in hmu'a zu in dunin an rui thak thlengin an in zela atuka Sogruin anaw khoma siang hoa zurui lo mu hil chu anawe muti in thohun po shelo ti in awa buan ngal bor mai chuta siang hoa ron har chuan abo le thut maya chuti lai tak chuan a unaw pa dongjina aron lu chia boka athil mo chuan a thong lutuk chu nu tia awakin atlan chuak ngal chuta dongjina dan tuma siang hoa tlan chwa tum chuan a ke ala ti ul zuya Adam chatle nan kar ni la ya odon ni in apa in alo shil Sogrui in thiam lo lutuk chuan siang hoa motor khalkwal sak turin a in peringota abial nu lui te hui studio a chuan shruain an thlen rualin te hui chuan alo boi som ngala ngoi rengin Sogrui chuan alo en ringotani Ahmunan thlen chuan soybean paste lo in hung treu hi a hmua Sogrui chuan atak nge ya al mungai lo wangin mu no mati hle te huin asiam na a puina amamo hle thuwa soite chuan Sogrui chu a phur hle a siang hoa ero a phur te chiam lo anu dewa Sogruin restroom azonga chuta chuan siang hoan hlumbel manga bel alo siam lai hi awamu a focus lutuk mel te chu a en renga chuta te hui ron langin siang hoa chu asiam dana zirtira an in nai lutuk a mu chuan Sogrui chuan kalsan da yatuma ma se cher chu khong palin ri asiam tangala aza zela restroom azon thu soin anui lui deu swama a kalsan zui tani lelama Sogrui ngai dana hriat miau lawa wangin siang hoa ril ru chu anuam theilo pona Sogrui nen an in toka Sogrui la chuan lo fiam zui zatin
te hui nen chuan in me ati hle thu te chu alo soya chu vele siang hoa chuan chu tiang thil soi to lo tur chuan a hril deuh muk mai ani a hnuwa mo mi le sogrui te thu soi sogruin abial pahlui ala thei ngil lo thuwa soi te chu angai tu ana unawa aril ruwa thu tam tak omin kha thu khan ati hnual roi mai hi alo nia sogrui la chuan engma a hre thiam si lo pur in soybean paste chu alo siam pui zela lumbel pakhat rit ve deuh hun son tur chu sogruin alo ti mai tur thu soin anora ma se chi swal palin lumbel chu ake hlau mai an thom chu lo sha in siang howa aron tlan ngala sogrui angai tu alutuk na lama film khur lo ti in a how ta shep mai sogrui ro bela ti ke awang chuan a in thiam lo hle thunga ten fai tu ma akun chu siang howa na lo dang te huin sogrui chu in thlak turin a hruai sang ta ngala sogrui chu siang howan abial nu hlui ma a hau shepa wang chuan a thin rim hle azo nuwa soybean paste bua chu ati fai pui le a chuta arwa aron sur ta ngala sogrui chuan soybean paste chunglang athiang lim chin chu noodle soup tui tak siam nan manarota a tui po an tingang mai an eizo nuwa sogruin thlenga sil le a te hui chuan ron puin sogrui chu thil thlenga wang khan a in thiam lo le zuala an thleng sil te an shu hulain sogrui chuan te hui bana ser om chu a hmu a te huin a na thona atanga anei nia a soi chuan sogrui chuan chu tiang taka a thil ti a tuina anei chu alo odle a ani chuan enge a tui tak ti po a hriat lo thu a soi chuan te hui chuan engthil nge nuam ati ti chu hria chua tum turin a cha ani chumi hnu chuan te hui chu siang ho hne na kalin an in ngai zon lai te kha a soi chuaka siang ho azuna a waina sat em lain ani ero atui hlol lo nia a hria thin thu te an in du dan in thlaulu tuk na awanga ngai zong dang ani san tak dan te chu soi thale in a then ma cha tu zok ne ma se ama zok chu nol zok nia a in hriat ma thu a soya sogrui a hau shep lai te khan angai to alu tuka wanga a mela thin rim na lang chuak a mu khan a ota an in ngai zon lai khan chutianga alo om ngai lo thu soi bokin tlaya thil thleng kha sogrui thiam lo ani lo thu a shil zuya bel kha akhisa deu shim shima ma se sogrui angai saklu tuk kha alo thiek ve dewa wangin a soi lang lok du lo ni in a soi ani chu vele siang hoa in thiam lo lutuk chuan sogrui kor ama ina ati fai zo lo chu alo suk fai saka pona akor lo in zar mu chuan sogrui in siang hoa ti ani ti a she thiam ngala nui sukin athin rim na zong zong po chu a rele ngal fekani